Eldorado, Remruatpui POV, Zing ka harh chuan Zomuanawman min lo la kuah chial a, ka kawngna pawh a awm tawh lo. A awm zawn atang chuan a hmel tha lutuk chu hmuhnawm ti zetin ka thlir dauh dauh a. Nizan khan min enkawl danah sawisel tur engmah ka hre lo. Ani hian a lo ti thang tawh viau anga tih te chu ka ngaihtuah leh ta daih. Hmeichhe dang hoin khatianga a ngaihsakna leh enkawlna an dawng ve tur ka ngaihtuah ringawt pawh hian ka thin a rim. A hmeltha zet chu rum deuhin ka en leh a, a hre der si lo. Ani pui hian hmeichhe period engzat tak lo buaipui tawh ang maw? A rawn chet deuh chuan a awmah hmai ka phum nghal vat a, nghet zeta min kuahin a thaw chhuak suai suai. Muangchangin a awm zawn atang chuan ka han en chho leh a, min lo en kur a nih chu. Rang zetin ka hmai ka phum leh nghal, a rawn nui nghawr dat a. I thawhna a rei tawh em? A rawn tih phak chuap chuan ka nui ri nghal hak, a inhmeh reuh lutuk. Ka la thawh loh hi ka tih chuan ka zakah a rawn dek a nih chu. Za ka ti lutuk chu rak tuarin ka tal nghal nghek. Thawm kan siam hma mah mah lo maw? Ka hmui run hnawpin a ti sup a, ka meng nghal kawk. Kan in a ni lo tak e. Muhil erawh ka lo veng ve thung ang che, zahzelah ka ti ta daih a, min la nuih suk zui. Awm kang deuhin ka kuah a, ka tang nemah a bei hle hle. Chutia ngawi renga kan awm takah chuan nimina ka nu thusawi mawlh mai khan ka rilru a rawn luah khat leh tawh. U Dinpuia hian kei hi min duh anga maw? A ni theihin ka hre hlawl lo. Unau dik tak ni lo mah ila, unau ang chiahin min duat a, min ngaihsak em em reng a nih kha. Lehlamah erawh ngaihzawng ka neih kha a phal ngai hauh lo kha a nia, tunah a vawi khat nan ka nei a, kan inkar khi a awm nghal zat. Mahse hei chu Zomuanawma nungchang vang niin ka hre bawk si. Ka hrethiam nei nuai lo ve a, ngaihtuah loh tum pawh hian a theihin ka hre si lo, ka thaw chhuak leh hluai thin a. Chhungril hi a pik ru tlat a ni. Rawn sep rawn sep suh, ka awm rawn nawr tawkin Zomuanawma chuan a rawn ti sup a, a nui tel deuh bawk. He pa zet hi chu ka hlau lek lek thin tak tak a ni. I rilru hi chu suk fai a ngai a ni, ka tih chuan a rawn nui lum huk a, ka nui nghawr ve dat. Min suk fai pui la a tha ang, a rawn tih ve chuan a samah ka tham nghek, a rawn rum kher leh nghal, ngei awm hian. Ka ril a ṭam e. Ka sawi zawh rualin ka pum a rawn ri rawk rawk a, zahthlak thei tak a ni. Ka zak lutuk chu ka hmaiin lukham ka nawr nghek. Zomuanawma lah a la rawn nui hawk zui. Kei pawh a rawn ti ve sup a, nizan khan engmah a ei bik miah lo tak e. Mahse, kei pawh ti siin min kuah tha deuh deuh leh nghal a. A tlai tawh ang, tho ila, chawi a lo hun der tawh ange ka tih chuan a ban la kang vutin mengzim sun hian a sana chu a en zauh a. Min rawn en leh nghal kiau. A mipa zawk hi a inla nau te thin em ni? Daru ka pel chiah ti supin min kuah tha leh nghal. Mahse kei chuan a tlai tawh ka ti viau. Thovang inthlak te ka duh dawn. Ka rei leh awm si tih pah chuan a darah ka nem a. A nu nung nung a nih chu mawle. Hei, naupang i ni lo, kalsawn tawh rawh. Ka kut pahnih tangkawp meuh a tiin ka nem leh vak. Ka nem aia nain min kuah nghet, a va han buai thlak thin. Zomuanawm ka ti hlar a, pawisawi lo zet hian min rawn en leh tho. A hmel tha bawk si, ka lai lek lek a ni. Tho tawh ang ka ti leh sep a, tha deuh chuan min thlah ve mai. Ka tho nghal vat, ani erawh a mu pharh leh duai a. Tho tur chuan ka nawr lui lem lo, nizanah ka ti buai nasa em mai. Bathroom ah lutin ka inphih harh a, ka chhuah pawh chuan a lo la mu. Ka phone ka en chuan U Dinpuia miss call a lo tam ngang mai. Thaw chhuak hawkin ka phone chu ka bag ah ka dah a, U Dinpuia hnaih loh hi ka tan a him ber riin ka hre tawh. A hlauhawm ta riau a ka hriat ni. Zomuanawma chu ko tawh lem lovin inhnuaiah ka chhuk a, Chami leh Hruaii pawh an rawn tho chhuak ve nghal. Min la nuih ang vur vur a. Chawi khamah Zomuanawma'n min thlah a, Chamian scooty a ken tho avangin college ah chuan ka indah tir ta lem lo. An lo buai ve viau thei tlat. Chami, lo va chhuak lawk ta che, Matei hi kan be lawk. U Dinpuia chuan room a rawn lut pah chuan a ti a. Chami lah chuan kan inkar hre hek lo le, engmah sawi buai lovin min chhuahsan ta daih. Ka hun tawn chu hmachhawn ka phur lo ngei mai. Nizana ka rawn call zo zai che kha engvanga chhang lo ngei ni? a rawn ti chhum hmuk a. Chhang lo chuan ka ngawi ta reng. Remruatpui, zawifiah taka a rawn tih chuan U Dinpuia lam chu muang changin ka inher a. Chiang zetin min lo en run. Thu pawimawh tur awm dawn chuang lova. Ngai pawimawh lo ang tak chuan ka ti zang vah a, ka sam ka tawn zui leh nghal. Zomuan awm avang hian min nam nul phah hauh suh, a rawn tih hrawk chuan ka phu theuh dawr. Chhang lova kalsan mai ka tum chu ka banah min rawn man a, min kuai her nawk, ka rak nghal that. Enge maw i hriat le? Ka ti hlar a, ka nu thusawi ka hriat chhuah zawk avang chuan sawi leh tur mai pawh ka hre lo. Tunah tak hian ka hriat awm chhun chu U Dinpuia hi ka hlau. A hma ang khan awm leh ang a rawn ti sup a, sawi tur hre lo lutukin ka ngawi ngul. Mate, a hma ang khan awm leh ang, umm, keimah min rinchhan leh la, thu min rawn leh la, inngaih takin awm dun leh ang a rawn ti leh sup. Zomuanawma i pawm duh hleinem. Ka sawi zawng ringawt pawhin ka thin a rim. Ani hian Zomuanawma min pawmpui ni se, tiang dinhmun hi kan thleng lo vang. Ani kha sawi tel tei vet suh. Ka kut hmer ngawt ngawt chung chuan a rawn ti ka hruai a. Nichina a tawngkam hman dam thlup nen kha chuan in ang lo tak a ni. A ti nge ani pawh chu i duh lo em em a, enge duh loh chhan i nei? Han sawi teh, chhan tha tak a awm anih chuan ka then em em ang. Sawi tur i nei lo anih chuan then tumna ka nei lo, ka ti ve ta nghek. Ka kut chu a hmer ngawt ngawt a, a na lutuk chu a mu chum chum thei. Hmeichhia! Aw enge hmeichhia? Hmeichhia alawm ka hria keipawh ka bang chuang em ni? Mipa ka lawm ve tho vang a ni lawm ni amah pawh ka duh. Kha lo kha sawi tur i nei hlawl lo anih chuan ka awm ang ang hian min en mai rawh. A sawi zawh hma chuan ka ti leh nghek. Ka kut chu pawt nawkin ka tuai nghal vut vut, a sen ṭun thei. U Dinpuia ka en chuan min lo en tlawk tlawk. Kei pawhin khatiang khan ka tawngkhum ka inring pha bik lo. Mi hnial zawt zawt te hi ka ngam ngaiin ka hre lo bawk. Mahse tun tum chu sawi tur kha a indawt thla zut zut a ni ber. Inchhirna ka nei hauh lo leh nghal a. I u ai hian Zomuanawma i thlang ta zawk a. A tawngkam chhuakah chuan a nat zia ka hriat sak thei. Ni lo ve u, nangmah hian min hlat zawk a nih hi. Ka la danglam reng reng lo. Nang erawh chu zanah zu i rawn inhaw a, min thinrim khum reng a, engtin nge tiang te chuan ka thlan reng thei ang che? Pangai tak chuan ka ti a. Ka hrethiam lo, tia thaw chhuak hawkin a hmai a tuai puak a, a awm dan chu ka en ta reng. Helhkam lian tak nei hi a ang ngawih ngawih. Ngaihzawng nei lo tur khan ka ti thin si che a, a rawn ti leh hlawl. Min en danah chuan min dem ni ta berin ka hria. U, puitling ka nih ve tawh hi, ka ti fan ruih a, min rawn pan hnaih chuan ka tawlh hnung nghal hrut hrut. Keiin naupang te ang chauva ka la en lai chein puitling i lo in ti ta der a, a tawng chu a seh chilh nak mai. A mitmeng a sen rum a, ka taksa a enkual dun dun chuan hlauhna in ka khat. Zomuan awm lakah khan puitling i nihna i lo inhre ta viau em ni? A rawn ti leh hrawk a, phawk lutukin U Dinpuia chu ka en reng ringawt. Engtin nge chutiang te a sawi theih zawk? Remruatpui, mahni zana in awm dan kha ka hmuh loh cheu i ring em ni? A rawn tih leh thawt chuan ka hamhaih leh mak ti lutuk chu ka lungphu a inthum chhawk nghal dawt dawt. Zomuan awma nen kan khawsak dan kha min lo hmu a maw? Ka duh thei lo. Ti khawpa hmeichhe awlsam i nih ka lo ring pha ngai hauh hleinem, ngeiawm lutuk hian a rawn ti a, sawi tur reng ka hre lo. Tunah te khan a fa i lo pai reng lo maw? A rawn tih leh zet zawngin ka kut a thip nghal zawk. Ani pawh a thle sawk mai. Vawikhat nan tak meuh ka u kut ka thlak, mahse ka inchhir hauh lo. Min lo ngaichhe lutuk chu ka haw ngawih ngawih. Nang hian kut min thlak a maw? ti vin thatin min rawn hnaih a, tlanchhiat ka tum chuan ka darah a rawn hmer chawt. Ruatpui, kan tlai dawn a nia, Chamin a rawn tih lang lang chuan U Dinpuia min vawnna chu phih sak hlawkin ka nem dawr a, chak zetin ka tlan chhuahsan nghal. Ka chhungril vut vur leh tiril khur der der chu U Dinpuia ka hlauh vang kha a ni tih phat rual lovin ka hria. In va rei em em ve kan tlai anga sin. Pawn kan chhuah rual chuan Chami chuan a ti hlak hlak a, chhan pawh ka chhang let lo. U Dinpuia khan min lo hmu anih chuan Zomuan awma nena kan awm dan kha ka zak lutuk chu ka sa pup pup. Engtin nge U Dinpuia ka hmachhawn ngam tawh ang? Ka kut hmawr lam hit thler chu ka hum kawp a, a chang leh ka inpet ru leh teuh thin. Ka rilru kal ding lutuk te hian min ti chau. Ruatpui, Chamin mak tih hmel fe a min en chuan ka awmna ka hai thelh. Ka hmaah scooty nen a lo ding ran tawh. Nui sakin ka lawn a, Chami chuan tlan chhuak lawk lovin min en reng. I tha em? a rawn ti sap. Ka nuih chuan a ner nghal nang nang. Tlan chhuak rawh kan tlai ang. Ti sepin a darah ka lu ka nghat a, ka thaw chhuak suai suai. Thil thleng a awm lo tak tak maw? A rawn tih leh chuan a awm loh thuin ka chhang a. U Dinpuia nen hian kan intihthiam loh vel hi ka hrilh ve thin a, mahse tuna thil thleng hi chu sawi chi niin ka hre rih lo. College kan thleng a, Chamian scooty a park that lai chuan a sira lo dingin kawta vei vak ho chu ka lo thlir dauh dauh va. Inhmuh a va khat ve, rawn ti tu avang chuan ka phu deuh zuk, a rawn nui ri suk a. Nia, a khat khawp mai, ka ti nawi niah a. Kha kha kha, a sawi rualin a lamah min pawt hnai dawt. Ka la phu chiang em em leh nghal. Ruatpui i tha em? Chami chuan hlauthawng lutuk hian a rawn ti a. Zirlai pakhatin chak zetin min rawn tlan pel a nih chu mawle. Mi mah hlauhthawn sa nen ka khur chhuak titih. Tlem tlemah kan invui ṭhelh a nih kha. Rinpuiin a rawn tih sup chuan harh chhuak zawkin ka awm sawn nghal dawrh. Ka lawm lutuk ka ti bah nawk a, a nui suk ringawt. Cham ka lang tih pah chuan Chami chu kaiin ka kalsawn pui nghal hlawk hlawk. Tunah tak hi chuan ṭah chhuah vak mai ka duh. Class kan kal pel ania Ruatpui, Chamin a rawn tih chuan inher leh vutin class lam chu ka pan pui leh a, kan luh hma chuan ka hmaah a rawn ding tharh. Enge i chungah thleng? Min en chung hian a rawn ti a, awm dan tur ka thiam loh lutuk avang chuan ka hnung chhan leh ta tawp. Inbun ruah chu ka duh lutuk, mahse engtin nge ka sawi ngam teh lul ang? Khatiang thil private lutuk kha engtin nge ka sawi chhuah thei ang? Zep nei hauh suh. Ka hmaah bawk Chami chu a rawn ding leh a, kalsawn ka tum chuan min pawt ta tlat. Cham, mahnia awm ka duh, min dang rih lo teh, ka tih chuan muangchangin min thlah a. Ka awm dan chu chiang zetin min en bawk. A hma chuan engkim ka hrilh thin, mahse tunah hi chuan ka thei lo, ka thei lo hul hual. Ka ring lo a ni lo, mahse ka zak a ni. Class ah pawh lut lovin college atangin ka chhuak a, pan tur ka hre si lo chu Zomuanawma te hotel ka pan ding leh ta tawp. Ka nu dawrah a lo awm avangin ka peng kawi leh rih a, college kal lova chutia ka kal chu mak a lo ti ngang mai. I dam lo vem ni? I dang vek alawm, ka chal rawn dekin a rawn ti a, ka that thu chauhin ka chhang. Kan dawr bathroom ah chuan ka lut a, ka tih tur hre leh si loh chu bathroom ah chuan ka tei kual reng ringawt. Keimah hi ka awm mai mai thei lo, ka che sek a, a chang leh ka ding a, a chang leh ka thu thla leh hluai a. U Dinpuia khan sawi chhuak ta se, Ni lo, ni lo, a sawi chhuak lo vang. Mahse, amah kha hre tura ka hlauh ber a ni si. Ka ngaihtuahna chawl lo leh hlauthawng lutuk chu ka ning hluah hluah. Ka sam chu kek nawk nawkin ka au ta nghek. Ruatpui i tha em? Pawn lam atangin ka nu chuan a rawn ti vat a, ka chhang lawk lo. Thaw la hawkin ka ding a, ka sam tawn thain ka chhuak ta chauh. Harsatna i nei em ni? A rawn tih leh chuan ka neih loh thu leh ka that thuin tha deuh chuan ka chhang ve mai. Nu, thenawm te inah hian ka kal lawk dawn, ka tih chuan hrethiam zet hian min nui a. Zomuanawma te hotel lam chu ka pan nghal. Hotel chhung ka luh chuan ka ding leh ren rawn a, an lo siampui tawh khawp mai. Customer pawh an tam ang reng. Receptionist bulah chuan Zomuanawma awm leh awm loh ka zawt a, a awm thu a min chhan chuan min biak zuina pawh ngaihsak tawh lovin elevator lam ka pan nghal daih. Ama bulah awm ila ka hahdam thei mahna. A office luh hma chuan a assistant mahnia birthday kan lawmna nu khan min lo bia a, ka be zak deuh tlat. Mahni ka chet dan ngaihtuah let phei chuan ka zak ngawih ngawih a ni ber. Nichin khan hmeichhe pakhat a rawn kal a, nichin ti ila a rei ve tawh. A rawn chhuak tep ang, a nih loh pawhin nang i ni bawk a, va lut tawp rawh, nui sang chunga a rawn tih chuan ka nghah zawk tur thu ka sawi a. Hnaah a lo buai viau a ni thei a, lo tihbuai belh chah chu ka duh lo. Office kawngkhar a rawn rik khep chuan a rang zetin ka thutna atang chuan ka ding chhuak a, va luh mai ka tum chu ka mihring hmuh avang chuan ka khawng nghal awt. Ruati chuan min rawn panin hnehtu in ti awmzia zang hian min nuih sak a, a hnunga Zomuanawman a rawn zui leh phei chuan ka hawi hai lutuk ringawt. Ruatpui tinge college ah i awm lo a? Ruati chuan a rawn ti ham ham a, Zomuanawman min rawn hmuh rual chuan a meng nghal kawk. He mite pahnih hi engtin nge an awm dun theih? Chu pawh tun ang hunah leh nghal. Muanawm ka kal ange, Ka thusawi kha hre reng la. Ruati bawk chuan ti leh in Zomuanawma chu a nui a, ani erawh chuan min en reng. Tun ang hunah heta ka kal hi a ring lo nasa a ni mahna le. Ruati rawn phei chuan min nuih sawng a, keh thluk tawp ka chak ngawih ngawih. A kal hnuah pawh Zomuanawma nen chuan kan dinna ngaiah kan la ding reng. Rawn lut la, a ti sup a. Pangai taka min bia te chu ka en ngawt ngawt. He pa hian min lo bum reng em ni? Tun ang khan college ka kal chhungin Ruati nen an lo inhmu reng thin tihna em ni ang? Kan aia hniam an la nih avangin Ruati te nen college ah hian kan la inhmu vak ngai lo, chu chu remchangah an lo la tihna nge? Nge keimah hi anni pahnih hian min lo fiam kual mai mai zawk? Enge in tih? Ka ti chang fak a, ani hian infiam nan chauha min lo hmang a nih vaih chuan ka chan a va han chhe dawn chiang tak em. I ngaih ang kha a ni lo ania a rawn tih chuan ka nui chhuak nghal hak a, thinrim lutuk avang hian a lo nuih thei a nih hi. Enge ka ngaihtuahna chu nia i hriat? Ka tih chuan min rawn pan a, min khawi a tum chu duh lovin a kut ka ben per sak pawp. Rawn lut la kan sawi dun dawn nia, kei ang lo takin a tawng ka chhuak a dam thlup, chung te hlei hlei chu ka hua. Ani nen inkawsakna ah khan min hruai luh tum hlek suh ka tih chuan Remruatpui a rawn ti hrawk a, a inthiam loh leh si nge a hmai tuai pawkin min rawn hnaih leh nghal. Ka sawi dik a nih ka ring, i la na emai ti hmakin ka inher a, min pawt vir nghal nawk. A assistant pawh a rawn ding nghal vut, chu chu hriain Zomuanawma chuan a office ah min pawt lut nghal dawr dawr. I ngaihtuahna kha ring nghal ngawt suh, a office chhunga kan luh chuan a ti a. Rin lo theih pawh ni mi, tun ang hunah college kal reh lai tak leh ka biak buai loh lai tak chein ka hmu dun cheu a, eng rilru dang pu turin nge min beisei? ka ti that. Rum ngawtin min rawn pan a, tlanchhiat ka tum chu ka kawnga rawn kuahin min pawt hnai nghal dawrh. Ani nen khan engmah kan ti lo, a rawn kal zawk ringawt a nih kha, ka mita rawn enin a ti a, dawt sawi hmel a pu hauh lo, mahse ka ring thei lo, ka thei hlawl lo. A hma a a lo khawsak dan nen ka ngaih bel lo thei lo. Ruati lahin min en dan reng reng te kha a thusawi hi ka ring lo a ni tawp. Ka ring thei lo che tih leh ṭal ka rual min thlah duh lovin a aia nghet leh zualin min kuah bet. Ka thinrim rilruna bawk si, che thei bawk si lo chu ka ṭah a chhuak nghal ṭun mai. Zomuanawm, ka beidawng lutuk chu ka ti leh ṭhat a, min nuih ringawt vang te chuan haw tak ka ni. I intihah mai mai a rawn ti sup a, thinrim zetin ka thaw chhuak hawk. Kha ti daih tawh tur kha tih leh min thlah a rual a, office chhuahsan ka tum chu ka hmaah min din khalh leh hmiah. Awmsawn rawh, sehchilh zet hian ka ti a. Sawi fel phawt ang, a rawn tih chuan chung lamah ban ka vei nghal fua. Nichina i thil sawi kha insawifiah nan i hman dawn chuan ka ring lo che. Ka sawi tawh ang khan tun ang hunah ani college student ve tho nen lo awm dunna chhan tur pakhat mah a awm lo. Zomuanawm, nang hian infiam nan min hmang em? Ka ti chhuak hlawl. Ka thusawi avang chuan a inseh ruh nghal tawlh tawlh. I thusawi kha ngaihtuah pawh ngaihtuah suh, a rawn ti a, ka nui hul hak. Keia pawh hian eng nge ka hriat pawh ka hre lo. Zomuanawma hi ka ring lo ngawih ngawih. Zomuanawm, ka ti chhuak hap a, min en nghal vung vung. Min ring lo tih ka hria, ka nawr lui thei lo che. Mahse thudik ka sawi, kei hian ka fiam kual lo che. A rawn ti a, ka thaw chhuak nghal hawk. Chu pawh ni se Ruati kha a rawn kal zawk a nih kha, a chhungte Delhi ami rawn haw tur an awm a, hetah room ruak a awm leh awm loh min rawn zawt alawm. Min kuah thawkin a ti leh sup. Chu pawh ni se tinge tun ang hunah kher bakah phone call pawhin a theih reng. Lungawi lo zet hian ka ti leh a, a rawn nuih chuan a hnungah ka sik vak. A rawn la nui nasa ang deuh deuh a. I thik thu hi ka duh riau, a rawn tih chuan ka tal nghal nawk nawk. Chutiangah duh tur pakhat mah a awm lo. Ok ok, tichuan kan tha em? Nui chunga a rawn tih chuan tha lo, ka lo ti pawr hlar a, a rawn rum nghal nghut. Enge kan that loh na? a ti nghut. Ruati kha ka tih chuan ka khabe ah min kuai dak a, chiang zetin min en nghal ran. Engmah a awm lo u, chuan ka sawi ang bak kha engmah a thleng lo, a rawn ti leh sup. A awmah chuan hmai phumin ka nawr vang vang a. Rin ka duh ngawih ngawih, keimah a hlauhthawnna awm ho hi tih bo a, a kianga hlim taka awm ka duh. U Dinpuia thusawi ka hriat chhuah avang chuan ka inpet ruh leh teuh, min hmuh dan tur lah kha. Harsatna a lo awm em? Ka hnunga chul chung chuan a rawn ti a. A awma hmai phum reng chung chuan ka lu ka thing nar nar. Ka sawi ngam hlawl lo a ni. Anih chuan tinge class i thul a? Ka sam rawn hnim pah chuan a ti a. Chhang lovin ka kuah vak ringawt. Min kuah reng chung chuan thutkhawmna lam min panpui a. Couch ah chuan thu thlain a mal chungah min thut tir a, min kuah nghal hlu hlu. Kei pawhin hahdam zetin thaw ka la suai suai a, tun dinhmuna ka mamawh dik tak a ni. I muhil dawn em ni? Nui ngawr dat chung hian a rawn ti a. A awm ka nawr nghal cheih cheih, tiang hian awm reng lawk ang ka ti ve sep a. Chutia ka sawi takah chuan a tawng zui tawh lo. Hna lamah a buai viau ka ring nangin tun ang hun tha hi buahpelh ka duh rih lo. Ngaihtuahna seng leh hlauthawng reng renga hun hman ai chuan ka duh ber bula awm a thlamuang taka mut ka duh ber. Tihian ka hahdam a, a awm hlai hlup mai a min kuah a, a bula tluk luh hian ka thla a muang a, a kut tha chak zetin min kuah phei chuan ka famkim hliah hliah. Ka lo muhil tak tak a ni ngei ang, ka harh leh chuan Zomuanawma pawh nghen chhan nghengin a lo muhil a, a kut pahnihin min la kuah bawk. Tih harh hlau zetin a hrawk bawk chu ka khawih sak a, a muhil hmel chu hmuhnawm ti lutukin ka thlir dauh dauh. A hmel tha lutuk te hi keia hmeichhia zawk pawhin ka thik. Reilo te chauh la inngaizawng mai la, kan inngaihzawn hma atang tawhin a zun hian min phuar hneh lutuk tlat. Chu erawh chuan hlauhthawnna min pe leh thung. Ani hian min kalsanin hmeichhe dang a thlan ka hlau a ni. Chutia ka en reng lai chuan a rawn meng siar siar a, ka en tih a hriat chuan a lai ve deuh mawni, a kut khata a hmai chan ve hupin a then sak a. A ha ui ngho hriam hmel zet rawn lang tel chuan a ti pah leh zual. I harhna a rei tawh em? a rawn ti a. Rei tawh e, i mutui lutuk a, ka tih chuan a rawn nui nghawr dat. A bana sana ka en chuan a lo tlai tawh ang reng, dar nih a ri tep tawh alawm. Ka va lo muhil rei va mawle. Sorry lutuk, rin aiin ka awm rei a, i hna ka ti khaih lak vek ang. Kan haw tawh ange, inthiam lo zet a tiin thawhsawn ka tum a, mahse ka kawngah a rawn kuah nghal vat. Ka hna ai chuan i pawimawh zawk, a rawn ti a, a thusawi chuan ka chhungril a tihhlim zia a hrethiam pha kher lovang. Sawi tur ka hre lo, lai ang reng tak chuan ka ti a, a nui nghal suk. Ka tukkhuma a kut rawn rawl lutin muangchangin a rawn awm hnai a. A hmui nem zetin ka hmui a rawn sik chuan ka mur chum chum thei. Dam zeta min fawhna chuan khawvel hran daihah min hruai ni maiin ka hria. Ka chhan leh dawn veleh a awm sawn daih a, a rawn nui suk. Thil min hrilh tur nei i ang ka ti. A chal chuan ka chal a rawn nawr a, ka hmui bulah a rawn thaw lum ham ham. Sawi chi nia ka hriat loh avang leh sawi tur ka van em avang chuan a nghawnga kuahin ka fawp let ve ta ringawt. A rawn rum nghawt a, ka nui nghal seih. Kha khan ka thusawi tum ti chiang mai rawh se ka tih chuan a rawn nui nghawr dawt. A la chiang lo tih pah chuan min rawn fawp leh a. Ka kawr chhungin la la U Dinpuia min hrilh kha ka hriat chhuah zawk avangin a kut ka man nghal vat, ka awmsawn nghal bawk. Ti hi chuan a tha lo a tlai tawh sia, ka haw tawh tak tak dawn. Nang pawh hna thawk tawh rawh. I hun ka pawt peng nasa si che a ka ti zung zung a. Min chhang lovin min en vung vung ringawt. Ka awm dan a lai laklawh em avang chuan a mal chung atangin ka chhuk a. A bula ka bag chu lahin kal mai ka tum a, ka bana rawn manin ka lo thlah ang che a ti sup. Mahse ka hnial thung. A hun ka pawh pen sak nasa tawh bawk nen ka inthlahrung vek tawh. Min thlah a tih ṭal avang chuan kan dawra kalkawi ka ngaih thu sawiin dawt ka hrilh ta tawp. Min en rum chung chuan a pawm ve hram a. Mahse an hotel kawt thlengin min thlah ta tho. Tum loh deuhin kan dawrah ka luh leh phah. Chami leh Uapia an lo awm reng chu niin Zomuanawma pawh a thu ve leh ta reng a. A buai vak lo aniang ka ti leh ta tawp. Ka call nasat zia che ka i hria em? Min ti hlau thawng hman alawm, Chami chuan a rawn ti hlak hlak a, ka phone ka en chuan min call na a lo tam ngang mai, ka then khum sak ringawt. I hlauhthawn vang em ni police a rawn hruai? Zomuanawma chuan nui chung hian a ti a, Chami chu a ner nghal sawk, Uapia lah chuan a en rum tha khawp mai. Ni e, ni e, hei i hmuh ang hian ka rawn hruai, buaina i nei em ni? Chami chuan a ti khur khur a, amah tih loh chu kan nui vek. I ril a ṭam em? Zomuanawma chuan a rawn ti sup a, ka lu ka thing nar nar. Ei chak chu ka nei, mahse ka ril erawh a ṭam lo. Chutia kan inbe bik chu u a pian a ngai thei lo nge? Chami beng bulah chuan a phun ve bul bul a, Zomuanawma a rawn nui ri suk. Lo ngaichang rawh aw, awmsawn lo la. Ka beng bula rawn tih pah chuan Zomuanawma chuan dawhkana ka kut dah chu a rawn hum a, dawhkanah a kiu nghatin a lu a dawm a, min thlek vang vang. A chet dan chuan min ṭhawng ang reng. Ka awm dan hriain min nuih suk a, ka lai chhe lutuk ringawt. Chutah a ti ang chiah chuan Uapia chuan a ti ve a nih chu mawle. Dawra awm ve te lah chuan min en duh nasa mai si. A mipa te pahnih lah chu an awmsan duh der lo. Chami chuan Uapia tih ang chuan a ti ve a, an in en dun reng. Kei chuan ka ngam der lo, ka zak lutuk tlat. Zomuanawma pawh en tha ngam lovin lai zet chuan ka kun char char. I hmel tha lutuk, Zomuanawma chuan a rawn ti sup a, lei ka chhuah tup ringawt. Uapian Chami bulah a tih ve chuan Zomuanawma a kiai nghal sup. Ka bialnu ni awm reng a ni a rawn tih leh phei chuan ka lai lutuk chu awm ngaihna ka hre lo, ka sa chhuak vek leh nghal. Uapia hian eng thil nge a hriat pawh ka hre lo, Zomuanawma sawi ang ang chu a sawi ve zel leh nghal. I sang bawk si, i pian a nalh bawk si, i te ve si lo, i kawlh ve bawk si lo, ka lal nun nem a rawn tih chuan Uapian Zomuanawm a rawn ti bung hmuk a, Zomuanawma a rawn nui chhuak ta huk. A nui avang chuan kei pawh ka lo nui ve ringawt. Uapia ka en chuan Zomuanawma chu rum zet hian a lo melh a, ani lah chu chuan a nuih a ti za zual zawk emaw ni, a nui khur dawt dawt thei. Ti em em a a nuih nasat hi ka la hre lo reng reng. Tha ve leh mai ang chu maw? Nui chung vek hian a rawn ti a. Tunah zet zawng a pum a dawm ngawih ngawih tawh. Kan bula awm ve ho te lah chuan Zomuanawma chu an thlir deuh thup a. A nuih nasat em avangin kan lo nuihpui ve tawp. Engin nge maw ti taka nuih tir le? Chutia kan en thup takah chuan rawn khuh kharh kharhin a insiam tha a, mak ti fe a ka lo en chu ka sama rawn tuai zeuhin min nuih nghal suk, at hmel zetin ka lo nui ve heu ringawt. Cham, kan haw mai dawn em maw ni le? He pa pui hi vawiin ka ti buai nasa sia, hna khawih tur a ngah tawh ang ka tih chuan Zomuanawma a rawn rum nghut a, ka then khum nghal vak. Nia, a tha alawm. Duata, Ruatpui nen hian kan haw mai ang aw, pawi ti em? No zetin Chami chuan Uapia kut vawn sak pah chuan a ti a. Pawi lo ve, fimkhur ula aw, Uapia chuan a ti ve a. Engtik atang khan nge an lo inngaihsak bik viau hi ka hre hauh lo. An inkoh dan vang nge Zomuanawma chuan nur nang hian min rawn en a, ka melh nghal nghek. Ka ti anga inkoh duai duai ka duh teuh lo mai. Ka ka atanga chhuak tur atan phei chuan ka duh lo lehzual. Ka ding hluai a, an rawn la ding ve si lo nen zahzelah dawhkana tui chu ka in ta ringawt. Ka naute tluang deuhin haw rawh u aw, Zomuanawman ka kut rawn then pah a a tih chuan ka tui in ka phuh nghal thawt. Rawn ding vatin ka hnung min chum sak dat dat a, rum zeta ka inchhoh laiin ani chuan min lo nuih vur vur a nih chu, tih awm ang lo thei lutuk ka duh lo ti ti pawh a. Ka khuh a zia awm hnu chuan engmah sawi tawh lem lovin kan chhuak a. Ka nu chuan pawn thleng min rawn thlah thlap. Zomuanawma leh Uapia chuan taxi min chanpui a, kan tlan liam thleng chuan min en zui reng. Min hrilh dawn lo vem ni? Chamin a rawn tih chuan en zawkin pawn lamah ka dak chhuak leh nghal daih. Ka ngaihtuah duh tawh lo asin mawle. I inpeih hunah min hrilh mai dawn nia, zep hlen lo la aw, a rawn ti dam dap a. A thinrim ka rin tehlul nen chutianga a rawn sawi chu ka lawm takzet. Thaw chhuak huaiin ngen chan ka ngheng a, ka mit ka chhing zui vang vang. Tunah hian inah ka u lo awm ta se, tukina a mit meng hlauhawm tak kha hmachhawn leh ta ila, engtin nge ka tlanchhiat san leh thei ang? Nge nia, ina haw lovin Chami te inah hian ka tlang tawp zawk ang aw. Mahse nizanah ka riak chhuak tawh bawk nen, ka nu leh pa ten an phal ka ring si lo. Ruatpui kan thleng tawh ania, Chamin a rawn tih chuan harh chhuak zawkin ka thu ngil nghal awt a. Chami chuan chik zetin min en tih ka hria, mahse ka hmu lo der tlat. Rawn lut kawi la ka tih chuan a tlai tawh sia tiin chhuan lam a siam a, ka sawm lui ta bik lo. Rawn lut ve se ka tih tluk zetin rawn lut lo se ka ti bawk. Inchhung ka luh chuan Nudini a lo zai rat rat a, ka thaw chhuak nghal hluai. Ka haw thu pawh sawi lem lovin room lamah ka chho nghal a, intleuh thuak thuakin a i rawngbâwl chu ka pui ve vat. I rawn haw lai ka hre miah lo, choka ka luh chuan a rawn ti a, ka lo nuih ringawt. Rawngbâwl dun pah chuan kan titi melh melh a, a chang leh kan nui a, a chang leh kan inhnial leh ṭhin. Nu upa a la ni lo va, fa pakhat chu a nei tawh. A pasal hi ruihtheih thil lama fihlim lo ve tak a nih avang hian an chhungkaw dinhmun a sang vak bik lo. Tihian hlawh kan pek ang ang hi an chhungkaw chawmna a ni ve mai a. Kan dawra thawk turin ka nu hian a sawm fo va, mahse a hnial tlat zel. A hlawk dawn tehlul nen kan tih te hian a duh ngai chuang lo. Nu dam zet leh tawngkam thiam tak a ni a, a bula awm a nuamin a hahdam thlak thei hle bawk. Rawng kan bawl zawh chuan room ah ka chho a, Zomuanawma'n min rawn call ve nghal bawk. Naute, i thleng tluang bawk maw? a rawn ti sup a. Tluang e, tikhan min koh tawh suh, ka ti nghal hmuk. A rawn nui ri suk a. Remruatpui, a rawn tih leh chuan, Enge Zomuanawm? ka ti ve vat. A nui leh tawh anih chu. I la haw lovim ni? Keimah zawk chuan ka ti leh a. A haw tawh thu leh a nu kawng a zut sak thu te a rawn sawi chuan ka nui chhuak nghal hak. A nu hi chu a hlau ve chiang alawm. Mahni an ina kan kal te khan Mak ka tih zia kha puitling uai tawh si ti khawp khan a nu a hlau chu a ni sia. A inhmeh lo reuh ngawt mai. Reife kan inbiak hnu chuan inhnuaiah ka chhuk a, chawi an lo siam fel der tawh chu niin ka nu leh pa chu ni dang ang bawkin vawiin hun an hman dan te an sawi dun a, ka nu thusawi avang chuan ka u chuan min en chiang ngang mai. Chu bialpa ngaih vangin i lo tlan bo ni maw? Ka pa chuan min rawn fiam nghal zet a, ka nui tawi tak. U Dinpuia hmel mawlh mai chu chang tawl tawl tak a ni. Fimkhur tur aw Ruatpui, zirlai leh ngaihzawng hriat pawlh loh tur a nia. Chuan vawi nang kha chuan tih zen zen lo a tha ang, ka pa chuan a rawn tih zawm leh zat a. Thil thleng lawk tur hrehawm ang hrim chuan ka bu nghal nghat nghat. Zanah chamin min rawn call a, Uapia nen inhmuh an tum ni ngei tur a ni. A nute an awm avangin kan ina rawn kal ang tur chuan an insawi a ni awm a. Kan ina rawn pan mek thu leh kawta lo awm tur chuan min ti. Aw pawh vatin chhuah mai ka tum chu ka room pawnah U Dinpuia a lo ding kur a nih chu. Zomuanawma awmna tunah i hria em? A rawn ti nghut a, hriat ka mamawh lo ka ti ve nghat. Tunah chuan nuam a chen mek ang ka ring. Ka thusawi i awih duh lova i inchhir reng dawn a nih hi ti bung hmukin a kalsan zui a. A thusawi avang chuan ka ding ngil awt. Lungphu a rang nghal dup dup thei. Zomuanawma chu rang zetin ka call a, mahse a ring ral thak. Beidawng mai lo chuan vawi nga vel chu ka call leh a, a ring ral thak vek. Hmanhmawh lutuka tlan thlain ka chhuak nghal a, ka nuin zawhna min zawh pawh ka chhang hman lo. Kawta chami lo awm ka hmuh chuan ka pan phei nghal rawk rawk a, ka awm dan avang chuan a meng phawk ngang mai. Cham, Zomuanawma, Zomuanawma awm nei hria em? Ka hah lutuk avang chuan tawng pawh ka tawng chhuak tha hlei thei lo. U Apia te nen an awm ho ka ring nga ti nge? A rawn ti haw a, an bula min hruai turin ka ti nghal chung chung. U Dinpuia thusawi mawlh mai kha nuam chen a tih lai mawlh mai chu ka beng chhungah a ri nawn tluk tluk a, ka hlauthawng lutuk chu a khurin ka khur thei. Khawi maw, tinge thawk la phawt teh? Chamin a rawn tih chuan mai mit chengin ka thaw chhuak khawk a, mahse awmzia a awm chuang lo. Zomuanawma ka hmuh phawt loh chuan ka hahdam thei lovang. Kal vat ang, a kuta kai chung chuan gate pawna scooty hunna lam chu ka panpui a, zawhna min zawt tawh lovin kan kal chhuak ve mai. Kan tlan chhung zawng chuan Zomuanawma ka call ngat ngat a, mahse a ngai te bawkin a ring ral thak. Cham, enge a awmzia? Hetah hian maw? Kan awmna hmun chu en kual thuak thuakin ka ti deuh haw a, inchhung lam lah chu an bengchhen hmel em em mai leh nghal. Tah hian lawm u apian ka awm a ti, Zomuanawma pawh a awm ang. An thiante birthday a nia, U Zoa pawh a kal alawm. Chuan a tawng tawp tak daih avang chuan a hawina lam chu ka va en a, ka thil hmuh avang chuan Chami chu ka ngheng nghal rawk rawk. Zomuanawma chuan Ruati a rawn pawm chhuak a nih chu kut khur hlak hlakin ka call leh a. Mahse a phone phawrh chu sawi loh a ngaihsak lo hrim hrim. A hnungah U Apia leh U Zoa ten an rawn zui bawk. Kan awmna an rawn pan pawh chuan ka che sawn thei lo. Zomuanawma chu ka melh tlawk tlawk ringawt. Zomuanawm, Chamin a rawn tih fiak thawt chuan an lo hawi rual thup. Ruati lah chuan theih leh theih lovin min rawn en nghal tawk tawk. Elh sen zeta min rawn nuiin Zomuanawma darah chuan a bei nghal chial a, a nghawngah a la uai titih bawk. Mittui tling pamin Zomuanawma chu ka en a, a hrilhhai hmel te sawn min tina ngawih ngawih. Vawiina mi kha chu a insawi kaw thei mai a, mahse tuna mi erawh hi chu insawi fiahna tur tha awmin ka ring lo. Chami pawh ngaihsak tawh lovin ka kalsawn a, ka nawmna lai pawh hi ka hre lo. Ka mit ka khap rual chuan ka mittui a rawn luang thla nghal zung zung a, kal maina tur ka hriat loh avang chuan thu tungin ka tap khur dar dar. Zomuanawma leh Ruati ka mitthla a an rawn lan phei chuan ka tap chhuak nghal hawk. Engtin nge a nih theih? Kan inkarah engmah a awm lo ti siin tinge ka hmuh dun reng si? Vawiinah pawh khan dawt bak min hrilh ka ring hrep lo ve. Ruatpui, Zomuanawma aw ka hriat pawh chuan ka hre lo awm hmiah a, ka awm ngai rengin ka awm. He pa hi ka hua, ka haw ngawih ngawih. Ka u nen kan intih thiam lo pawhin amah ka ṭan zawk a, U Dinpuia nen pawh kan inkar a chhe ta reng a, mahse ani chuan min lo bum. U Dinpuia nen kan inhauh lai ka ngaihtuah chhuah phei chuan Zomuanawma hi ka haw ngawih ngawih. Rutpui rawn ti leh supin ka darah a rawn khawih a, duh lo lutukin ka ban ka vei nghal. I ngaih ang kha a ni lo ania, a rawn tih chuan ngei lutukin ka melh hrawk a. Ka bula a rawn thut thlak te chuan ka ngei thei lo. A rui lutuk a chuan, chuan enge a rui avang chuan i va buaipui tur tihna ami? Vawi engzat nge ka rawn call che? Ka call na che pawh ngaihsak hauh lovin ani chu i rawn pawm chhuak a. Min bum tawh suh, ti ram hmakin ka ding chhuak a, kalsawn ka tum chu ka banah a rawn vuan a, ka thing thla nghal sawk. Ka pen chhuah chuan. Ka sawi fiah thei, a rawn ti a, mahse ka ding chuang lo. Remruatpui min ngaithla rawh ti nghutin ka hmaah a rawn ding nghal hmiah. Ka ngaihthlakna chhan tur che ka hre hauh lo. Ka hrethiam che alawm, i duh leh va buaipui rawh, a hmaah i lo awm dan a ni a, ka dem ngawt thei hleinem che. Mahse kei chu ka tel ve duh tawh lo. I hmeichhe kawp mai mai tur atan chuan ka inphal bik lo, ka ti chang fak. A inseh ruh nghal tawlh tawlh danah ka thusawi avanga a thinrim zia ka hre thei. Mahse ka pawisa lo, bumtu hi ka hua. Lei du thei phei chu haw tak ka ni. U Dinpuia khan a lo sawi dik chiah, nang hian hmeichhia i lo lawm tak zet a nih hi, ka tih chuan ka dar a rawn manin Ramdinpuia kha sawi hlek suh a rawn ti hrawk a, ngeiawm lutukin ka nui nghal hak a. A thinrim chu hlauhawm tak a ni. Mahse, ka hlau tih ka lantir duh dawn bik lo. Thu dik dawnsawn nuam lo tak a nih dawn kha. Chuan, Ruati kha va pui rawh, ti hrawkin min vawnna chu phelhsak ka tum a. Mahse, a hmerna lutuk ringawt ka then sak thei. I ngaihtuahna kal tlangpui tawp suh ka tih kha, a rawn ti hrawi a, ka en ngawt ngawt. Enge kal tlangpui tura min beisei? Vawiinah lawk pawhin lo inhmu a, hotel room awl a awm leh awm loh min rawn zawt alawm i ti a, phone call pawha sawi fel mai theih mah ni se i thusawi a nih avangin ka ring hram a, mahse tun tum chu hotel lam a lang lo khawp mai tiraw, chu pawh bar ah leh nghal. Nuam inchen vang bak a ni lovang, ka call zo zai che pawh ka i hriat loh. Thinrim seta ka tih chuan Remruatpui a rawn ti thawt. Min vin hlek suh, thu dik lo enge ka sawi? U Dinpuia'n min hrilh lo phei ni se, zanin hian i awm dan ka hre kher lo vang. Min hrilh lo ni se naktukah ka bulah engmah thleng lo ang maiin i awm leh ang a, kei engmah hre lo chu min bum let der leh ang chu ka ti ve nghek. Kei aiin Ramdinpuia i ring zawk a, a rawn ti. Chhan ka tum tawh loh avang chuan kan bula bawlhhlawh bawm a chhir nghal chawrh a nih chu. Remruatpui, sawi rawh, kei ai hian Ramdinpuia thusawi i ring zawk dawn a maw? A rawn ti leh thawt a, I lo buaina tur a awm lo, ti ram hmakin ka kalsan a. Ka hmaa a rawn din leh chuan a awmah ka beng nghal chawrh. Min dang tawh suh, ngaihzawng nei ngai lo ka nih avang mai hian min bum kual theih in ring suh. I hmeichhe dang khawi ang mai mai ka ni lo, i duh leh nuam i chenpui theih mihring bulah chuan va awm rawh, ka ti nghal that. Tumah hmeichhe dang ka khawih lo, ka ring lo che. A sawi zawh rual chuan ka chhang let nghal. Beidawng zetin a thaw hawk a. Sawi zui tur a awm tawh loh avang chuan kal pelin ka lo kal tawhna lamah chuan ka phei leh a. Chami leh Uapia pawh an lo indilh chilh ran mai. An bul ka thlen chuan min hnial hauh lovin a scooty a ti nung nghal zat. Uapia pawh be tawh chuang lovin kan kalsan a. Kan haw lam chuan ka insut leh hraih hraih thin. Lo va kal lo ni ta ila ka hlim zawk ngei ang a, mahse hnung lama min lo bum reng tur ka hre chhuak kha ka tan a tha leh zawk tho si. Lo inngaizawng kher lovin a ruk khan lo duh hle hle ila tun hi kan thleng awm si lova, U Dinpuia thu kha lo zawmin inzawmna siampui lo ni ila engkim kha a la dik vek mai tur. Ka u nen pawh kan inngei ang a, buaina engmah a awm hauh lovang. Mahse khang hun rei lo te Zomuanawma nena kan hun hman chhung kha Thleng lo tur chuan ka phal si lo. Chami hnungah chuan beiin ka tap khur dar dar. Thla khat em pawh kan la inngaizawng hauh lo. Mahse, amahah khan ka lo innghat nasa hman em a, awm dan tur pawh ka thiam lo a ni. Ka ruak ngawih ngawih a ni ber. Ka rawn riahpui dawn che em ni? Kan in kan thlen chuan Chamin a rawn ti a. Tawngka a chhang lovin ka lu ka thing nar nar. Mahni chauha awm ka duh rih. Chami chuan min hrethiam zetin ka darah a rawn khawih a, min en vang vang. Chhel takin awm rawh aw, nangmah chiah in ngaihtuah lo la, Zomuanawma insawifiahna te pawh kha ngaihthlak sak ve la aw, a rawn ti a, ka bu liam vel ta ringawt. A tirah min duhpui loh zia ka hria, ka ti lui tlat a. Mahse, tunah kan inkara thil tha lo, a thlen hlau zawk tu a ni leh lawi si, a ni ang thian ka nei hi ka van nei tak zet a ni. Chami a tlan liam hnu chuan ka lut a, an mu vek tawh ni awm tak a ni. Choka ah lutin dawhkana tui chu ka in nghal khawlh khawlh a, ka ṭahna avang nge ka pik luk mai. U Dinpuia a rawn ṭawng avang chuan ka phu nghal dawrh. A phun hluk a, I va fiah ta em ni? a rawn tih chuan ka ngawi reng. U Dinpuia hmel hmuh pawh ka ngam lo, ka tana ṭha tura duhna lamah keiin ka lo huat phah a, tuna kan inkar pawh hi keimah thiam loh vek a ni. Ka inhaw tak zet. Mate, a rawn tih chuan ka insum thei lo, ka mittui a sur nghal zung zung. Hrep chuan, kha pa vang khan i mittui ti ta hlek suh, a rawn ti hrawk a, mahse ka indang thei thlawt lo. Thu thla hnawkin ka tap khur nghal dar dar. U Dinpuia'n min tun thawh nawlh chuan ka trek sawk thei. Fritz-ah chuan min nawr betin min fawp nghal tawn tawn a nih chu. Ka meng nghal kawk a, ka hamhaih lutuk chu chet mai nachang pawh ka hre lo. A awmah chuan ka nam a, mahse awmzia a awm lo. Ka ban a rawn zut chhoh chuan duh lo lutukin a awmah bawk ka theih tawk a nain ka nam leh nghal chawrh. A chet sawn lo avang chuan a hmui ka seh sak nghal vak. Rum nghutin a awm sawn a, rum lutukin ka melh hrawk. Engtin nge ka tih ang khan a chet ngam zawk? Tenawm lutuk ti hrawkin ka hmui chu ka nuai nghal nawk nawk a, a inseh ruh nghal ngawt ngawt. Min ten a maw? Thinrim zet hian a rawn ti a, chhan pawh ka chhang peih lo, zak thei lo ka ti lutuk ringawt. Min fawh ngawt chhan tur kha pakhat mah a awm lo, unau kan ni leh nghal. Kalsawn rawh, ka kalna tura a din avang chuan ka ti chang fak. A tha alawm kal rawh, ti chang bulin kawng min kian a, choka chhuahsanin ka room lam ka pan chho hmawk hmawk. Room ka luh chuan khumah ka bawk thlawp a, Zomuanawma ngawt mai chuan ka rilru a luah. Ngati nge hetianga a nun a hman le? Hmeichhe dang ni lovin keimah chiah min duh se, hlim takin awm dun ila. Mahse chu zawng ka thu a ni bik si lo. Vawiina ruatin ka thusawi kha hre reng la, a tih kha zanina an inhmuh tur thu a ni mai angem le? Ngaihtuah zawm duh lovin ka hmai chu lukhamah ka phum vang vang a. Hmai phih thuma ka tho chu ka lu a hai chawlh mai. Pen luih ka tum chuan ka thei reng reng lo, khumah chuan ka mu thla leh hnawk a. Thaw ka la vang vang, ka awm dan hi a dik lo. Ka room boruak hi ka zo lo ni berin ka hria. Thaw ka rawn rang a, a lum ka ti tan viau. Thei leh thei lovin kawr phelh ka tum a, mahse ka ban pawh ka chet tha thei lo. Ka zawi ngawih ngawih, ka bekah thlan a luang tiam tiam thei, chuti khawp chuan lum ka ti. Ka room a u Dinpuia rawn lut chu ka melh thei tawk. Min rawn pan hnaiin ka chungah a rawn bawk a, min nuih nghal suk. A kuta ka ban a rawn zut chhoh chuan ka hmul thi a ding sung sung a, chil ka lem ri nghal khawlh. Min mamawh em? U Dinpuia chuan ka beng bulah a rawn ti sur sur. Ka thaw chhuak nghal halh ringawt. Tawng chhuah ka tum a, mahse ka thei lo. Ka thisen zam hian mamawh a nei tih ka hria, mahse enge a mamawh ka hre hauh lo. Ka rilru a fim lo a, ka lu a haiin ka zawi hnawk ringawt. Mahse che thei lo tawp erawh ka ni lo. Mate, U Dinpuia bawk chuan a rawn ti leh sup. U, ka tih sep chuan a rum nghut a, I u ka ni lo, a ti nghal hrawk. Tawng leh ka tum chu a har ka ti lutuk ringawt. U Dinpuia chuan ka kawr chhung a rawn zen lut a, dang turin chakna ka nei lo. Ka bengkawm a rawn seh chuan ka thaw chhuak nghal halh a, ka awmdan hi ka hrethiam lo. U Dinpuia'n min khawihna chu dawnsawn a nuam ka ti a, min khawihna te avang chuan ka mur chuai chuai thei. Mumalin engmah ka ngaihtuah thei tawh lo, tunah hian mipa ka mamawh niin ka inhria, a dik ngeiin ka ring bawk. U Dinpuia pawh a aia uar zawkin rawn che a, a ban bulah ka hmer ngawt ngawt. Tho chhuakin a thawmhnaw a phelh a, thei leh thei lovin ka en tawk tawk. Rawn kun hniamin min rawn fawp leh a, U Dinpuia chuan zei zetin Ka taksa chhunga a rawn luh chuan a nat em avangin ka mittui a hnam nghal sawk thei. Ka men chhuah chuan U Dinpuia mak ti hmel ka hmu hmasa ber. Ka lo la thianghlim chu a awih lo nge a tawp chut a, mahse a hnuah a rawn nui nghal sup. Kei pawh chu eng nge ka hriat pawh ka hre lo, ka nui ve nghal se. Mahse, chet a rawn lak zawm chuan ka then nghal sak. Ka dim ang che, ka beng bulah a rawn ti sup. Ka kawngah lukham rawn kamin a che zui leh a, a rum dur dur reng. Ka ngaihtuahna a chawmawlh vek a, thil thleng erawh chiang zetin ka hre thei thung. Ka kaw chhung a rawn lum pup chuan ka bulah a mu thla a, min kuah a, chu bak engmah hriat zui ka nei tawh lo. Zing ka harh chuan keimahin ka lo mu tawh a, nizan ka ngaihtuah chhuah chuan rang lutuka thovin ka puan sin chu ka keu a, ka in en nghal vat. Saruak veka ka mut avangin hamhaih lutukin ka in en tlawk tlawk. Engkim. Engkim kha ni lo, ni lo a ni thei lo, engtin nge a nih theih? Ka ngaihtuah let chuan nichin lawka thil thleng ang mai khan a rawn inlar zut zut a, ka mu thla leh nghal dawt. Lukham ka deh rualin ka mittui a rawn luang thla nghal ngiai ngiai a. Ngatinge nizan khan ka lo indan loh? Tinge ka u kha ka dan loh? Chuan engvanga khatianga awm kha nge ka nih? Ka puan sin chu ka seh nghal chawt chawt a, U Dinpuia kha a harh fim reng awm si a, engvanga khatianga ka chunga khawsa kha nge a nih? Min lo duh ta teh reng pawh ni se tinge ka thianghlimna kha min zah sak loh? Zomuanawma kha chuan ka thianghlimna min zah sakin insum a ngaih hunah harsa takin a insum a nih kha. Mahse U Dinpuia chuan a ti ve miah lo. Chuan tunah, tunah hian hmeichhe thianghlim ka ni tawh lo. Engtin nge mi hmaah zahawm taka ka len theih tawh ang? Lukham nawr nghekin ka tap chhuak nghal hawk a. Nizan khan tinge Chamin min riahpui a tum khan ka hnial. Ngatinge inah khan ka lo haw. Tinge ka u thusawi kha awi a ka lo chhuah. Keimah ka indem lutuk chu ka thaw a ipik ngawih ngawih. Hmeichhe thianghlimna nei tawh lo hian zahawmna ka nei tawh lo. Ka tho chhuak a, ka chet zawng te chuan ka na lutuk ringawt. Bathtub ah chuan ka inchiah vang vang a, hei ngei hi a nih hi inchhirna chu. Nizana ka awmdan avang khan ka inchhir ngawih ngawih. Zomuanawma ka ngaihtuah a, nizan te khan a awmdan avangin ka thinrim khum a nih kha. Mahse Ruati nen khan an mut dun leh dun loh ka hre hauh lo. Chuti chung chuan mu dun ang maiin ka chhuah a. Keimah zawk hian mipa dang ka mutpui zawk chu a ni si. Keimah leh keimah chu inpawm khawmin ka tap chhuak nghal hlawp hlawp a. Zomuanawm engtin nge ka hmuh ngam tawh ang che? Zomuanawm engtin nge ka tih dawn? Ka rilru na leh mang ang lutuk chuan nizana thinrim zeta ka an khum bawk kha ka au leh mawlh mawlh a, dem tur ka la zawng fan a, mahse a tawpah keimah ah bawk a tawp, chu chuan min ti mang ang lehzual. Ka taksa ka tleuh phei chuan na zetin ka innawt a, keimah leh keimah pawh ka inten. Ka vun ka nawh pilhna te chu enin ka tap leh thin. Engtin mah ka siam tha thei tawh dawn si lo. Nizan ka awm dan a dik lo em avangin zing leh zing lo pawh ngaihtuah lovin Nutei ka call a. Ka awm dan ka sawi chuan a clinic a kal a, thisen test turin min ti a. Nizan a night zan a lo ni hlauh a, a lo la haw lo a ni mahna. Ka inbual zawh chuan ka pan chho nghal a. College kal tura ka insiam te chu ka phur lo. Darthlalanga ka in en lah chuan nizana U Dinpuia nen kan khawsak dan chu big screen ang mai hian a rawn lang zut zut a, in en pawh ka in en duh tawh lo. Mate, room ka chhuah chiah a Ramdinpuia lo ding chu ka beng thleng nghal sawk. Ka nu rawn chho pawh chu step ah a ding nghal chawt a, mahse ka ngaihsak duh lo. Ka hma a ding chu rilru na lutukin ka en tlawk tlawk a, a hmela inchhirna chhe te mah a lang lo te chuan ka huatna a ti zual. Ka thinlung chhung ril ber thleng hian ka hua, engkhaw sui sit set lo chuan ka beng leh nghal sawk. Engtin ngei theih zawk? Thinrim aw khur dar dar chuan ka ti a, a ngawi reng. Mahse keipawh hian eng chhanna nge ka beisei khang lan? Miten awm chu kei ni lovin Ramdinpuia zawk hi a ni. Tunah hian thah chakna in ka khat. Tiang rilru hi ka put ka inring ngai lo. Hmeichhe thianghlimna pawh nei tawh lo hian pawisak ka nei hauh lo. Miten awm tak a ni. Kha zeta tiin ka kalsan a, ka nu chuan min lo la thlir reng. Biak pawh be lovin kan in chu ka chhuahsan a. Ka ṭah rawn chhuak te chu ka duh lo hle. Remruatpui, i thiam lo a ni lo, in dem suh, i thiam loh pakhat mah a awm lo. U, rul rilru pu i neih vang zawk a ni, tia mahni inhrilh mawlh mawlhin chak zet chuan ka pen hlawk hlawk a. Mahse engmah a sawt tawh si lo. Eng ang pawhin Ramdinpuia chu haw mah ila, phuba laiin a nunna pawh laksak mah ila, ka thianghlimna kha engtikah mah ka nei let tawh ngai dawn lo. Ka dan rual lovin ka mittui a rawn sur zung zung a, college pawh ka kal lo, class thulh pawizia ka hria, niminah pawh ka kal tawh lo a, exam kar leh lawka hmachhawn tur ka ni bawk. Mahse mi bulah ka awm ngam lo, ka zak a, mi bula pangai taka awm tura ka inchan ringawt pawh ka ip chawih chawih thei. Khawkar kawng mi awm lohna hmun reh laiah chuan ka thu thla a, mahni indemna, inkhawngaihna leh thinrimna nen inpawlh nukin ka thu kun tlawk tlawk. Tukina ka thisen test ah khan damdawi kan hmu tel a, Ramdinpuia khan min lo hrai ruin tiang khan min chetpui a, ka rilru na lutuk khan nutei pawh ka ṭah khum vek a nih kha. FIR theh lut turin min ti a, mahse engtin nge ka ngam ang? Ka chhungkua, ka nu leh pa, kei thlengin Engtin nge khaw eng kan hmuh ngam tawh ang? Chuvanga Nuteiin a titu min zawh pawha zep tlat kha ka ni. Ka phone a rawn rik chuan ka en vat a, Chami hming a lo lang nghal kulh. Tawng chak viau lo mai la, ka biak loh chuan a ngaih a that loh ka hlau si a. Inhruhulin a zangkhai thei ang ber chuan ka chhang ta a. Ruatpui khaw ngei awm a, a rawn ti lang lang. Cham, vawiin chu ka rawn kal lo mai ang, ka nuam sam lo em mai, ka ti sap a. Khaw ngei awm hrim hrim, U Dinpuia'n inah a awm lo ti bawk si, college ah i awm bawk si lo, tunah. A sawi zawh hma chuan Zomuanawma ngei mai chuan, Khaw ngei awm, a rawn ti sup a. A awri dam zet mai ka hriat chuan ka ṭah a chhuak nghal ṭun mai. Ka hrawk a thip hlur a, ka hnar a ping nghal vek bawk. Ruatpui a rawn ti leh sup a, ka tawng chhuak thei lo. Phone chu nghet lutuk a humin ka inseh ruh ngawt ngawt. Nizan chungchang kha sawi dun ang, umm, khaw ngei awm a, ka insawi fiahna min ngaihthlak sak hram teh. Ngen ngawl zet hian a rawn ti leh a, a awri dam thlup te, a inthiam lo aw te chuan keimah min indem tir leh zual. Ka tawng chhuah chuan ka tap nghal dawn tih ka hria a. Chuvangin phone chu muang changa dahin ka hmai ka hup thawk a, ka insut chhuak nghal hlawp hlawp.